Khawvel hi lemchanna khawvel a nia maw chuvang chuanin eh tumah mi fel tak reng an awm lo a pakhat mah an awm lo a lo tih hial a nia bible pawn maw ah chuvang chuan tumah hi rin loh tur a nia thiante an ni emaw pawl an ni emaw party an ni emaw maw. Tumah rin loh tur a ni chu bible pawn mi fel tumah an awm lo a pakhat te mah an awm lo a lo ti hial a ni chu ah chuvang chuan he ah mihring hlui diabol a taksa pu tawh kan nih avangin diabol leh a hnathawh zawng zawng tih boral a awm theihna turin. Isua chauh rin tur a nih chu Isua chauh rin tur a nih chu maw hei hmanah lockdown lai khan helai phei hi helai phei hi Pathian thusawi nan ka hmang thin a. A chang chuan ka lam thin mawle ehh biakin ah kher hian lam loh tur a nia maw mithi inkhawr inah te kalkawngah te a tul chuanin he tlangah kher lo pawh Pathian thu bible pawn a lo tia chuan pakhat te mah an awm lo ka sam hi ka lo khawih leh thin viewer te u min lo hrethiam teh u ka sam hi ka lo khawih leh thin a. Umm helai phei hi Pathian thusawi nan ka hmang thin a maw a chan chuanin ka lam pui thin a nih chu hallelujah leh amen pek ka bat pharh a umm hnehna puan a ngai nih chu a chhan chu ah Mosia kha umm an kawp ta atanga ah Israel fate hruai chhuah khanin tuipui sen an kan dawn a a dah khanin ah a ban pharh kha a tawk a tih chu maw. Chuvang chuan thu hi ka sawi ve vak ngai lo kei chu thusawi mi te ka ni lo va tihianin kalkawngah te biakin kalkawng velah te ah ka sawi ve mai mai pawh a maw thusawi mi ka ni lo va a chhan chu Mosia pawh kha a ban phar kha tawk a hetiang chiah khan keini pawh ah hnehna puan na ania hnehna chan na ania hei balhla ka ei vak ngai lo aw ka thau a maw. A thau tan chu einsawm a ngai a balhla hi umm chuanin umm englo hnehna channa ania Satan-a kha ahh aw Mosia pawh khan ban phar a ti khan Mosia ban phar leh rawh te ahh ban a phar vek leh khanin Amalek mi ahh amah anmahni bei tura lo kal hmelma te khan tlawm zel a nih chu. Chuvang chuanin Setana hnehna a nih chu maw tia ih ban han phar te hi maw Pathian faka lam te ban phar te hi Setana hnehna a nih chu i kuhva ka duh sia i kuhva ka duh sia ka lo dawr ang che aw ka vlog ah kan ti lang teh ang chuti maw ui he kawr hi maw ka ha ngai lo reng reng. A nal sia kan pa in phai changa sang thum man ania sang thum man phai ka la min lo hawn ania maw ka inhmeh maw fual nalh min tih hi chuan fak hi chu kan lawm le tiraw heti hi mihlim lam peih heti hi rawn bye bye rawh rawn bye bye rawh. Oi tawng a hre lo. Rawn bye bye rawh. Tawng hre tawh lo nen. Hlim lam peih nia maw lam peih tawp nih chu. Chuan hetia kan ban phar te hnehna channa nia kan lam te kan ban phar te sit an hnehna lo ni rawh se. Kan hallelujah te maw kan hallelujah te kan amen hallelujah te hi kan ban phar kan lam te. Setana hnehna lam in kan buan te tisa leh thisen ni si lova lalna te leh thuneihna te leh he them chhunga thlarau sual awm ho te ni zawk e tiang khan maw mihring hi kan bei ni lo a thlarau sual setana setana hi kan do tur a ni maw ramhuai te pawh kan hnawt chhuak ang bible ah hian a awm vek a bible kan nei a ramhuai hnawh chhuah theihna te pawh. Ah ringtute chuan kan nei tur a ni ang zel khan umm hei nuam let tak. Hei khua a thal tawh a a thal then a kangmei te hlauh awm a maw ah kangmei te hlauh awm a intih kan palh te hlauh awm a chuvang chuanin fimkhur a ngai a ni kum tin tun ang hun chho ah hianin ram tih kan te in kang te te hlauh awm a fimkhur a ngai ngawih ngawih pate nen kan leng dawn a. Hmeichhia he tlangah kher lo pawh Jerusalem ah kher lo pawh pa in chibei bukna hun hi a thleng dawn Pathian faka kan lam hun te kan chawimawi hun te biakin ah kher lo pawh maw a lo thleng dawn tiang deuh khan hmeichhia he tlangah kher lo pawh Jerusalem ah kher lo pawh Jerusalem ah kher lo pawh. Hetiang rawn thing ding khup hi nuam ah nursery vengah kher lo pawh high school vengah kher lo pawh biakin ah kher lo pawh maw pa in chibei buk hun hi thleng dawn tihna ang a nih chu maw bible hi ngun deuh a chhiar ngun deuhin chhiar tur a nia kan chhiar liam mai mai thenkhat chu maw. Beng lehlamah an ngaithla lehlamah a chhuak leh nghal tiang deuh khan ah Pi Zonunin a tia mek kha Pu Edena nen hian an thuthlung vawn hi lehlam an chuan tha ka tia ramah an chhang a thutak an chhang si lo tiang deuh hi kan ni zo tawh a ni tak tak a dik tak tak a pawh. Chuvangin Bible in mi fel tumah an awm lo, pakhat te mah an awm lo. Ahh mihringah rinna nghah tur ni lo nih chu maw Isua chauh rinna nghah tur ti na nana umm mi fel tumah an awm lo, pakhat mah an awm lo. Kei chu mihring hi tumah hi ka ring ve lo a maw umm. Tumah hi ka ring ve lo va, hei an pawn satia ka lenna tur ka thleng ta, heta hi second hand te an lo zuar bawk a, e helai pawh dawr changkang tawk, dawr changkang tawk a lo awm ta mai heti zawn che kar mai hei coffee te a awm a an dawrah hian e changkang ania hei eh helai hi kalkawng ania kalkawng atangin motor atanga chhuk loh pawn a ban mai the rem em em mai nih chu hei awi awi an lo inhmu e an lo inhmu e patea ka lo ka rawn hruai a he e in va inngai awm ve khawnge a pi. Nuam ania an in te hi umm kawngka te hi kan nula an lai kan naupang lai nen chuan e inthlau tawh lutuk party ka rawn hruai a hei e he saw te sawn ilo malo ai dar dar mai thawveng tawkin in an sa zo tawh a. In chi chu in la chhiat na nge? An ceiling te emm nei nuam tawh lutuk. Kan thar vuk mai nia. Umm mi lawm a lo ai dar dar mai. Tia mi.